Hallelujah. Zinglam chibai vek ule, tuk chhuah nuam u. Tukin zing hian kan Lalpa Isua Krista hmingin a tharin chibai ka buk leh che u. Pathianin Hun tha tak mai min la pe zel a, mithi te nan chhiar ve thei loh ni hun bi kan la chhiar hi kan van ni hlawh em. Hremhmun a awm ten vawiinei hun hman mai a khi an hmang ve chak em em a ni tih lo hriang che. Tukin zingah hian Pathian thu kan chhiar rik duh chu Hebrai bungruk chang 14, 15 thu hi lo ngaithla ila. Mathei lovin mal ka sawmsak nge ngei ang che a, tih pawh ka tihpunsak nge ngei ang che, tiin chhia a cham ta a. Chutichuan chhel taka a tuar chhuah hnuin thil tiam chu a hmu ta ngei a. Pathianin a thu kan chhiar malsawm rawh se. Hei hi Pathian thutiam, tunah khan chang 14 a kan chhiarah khan mathei lovin mal ka sawm sak ang che a, tih pawh ka tihpun sak ngei ang che tih thutiam kan hmu a. Tichuan chang 15 naah khan kan hmuh chu chutichuan chhel taka a tuar chhuah hnuin thil tiam chu a hmu ta ngei a tih kan hmu a ni. Hmanniah khan Pathian thutiam lawmawm ka sawi tawh a, tukinah pawh hian chu chu kan sawi leh duh a ni. He tuna kan han chhiar taka hi Abrahama leh Pathian inbiakna a ni a, Abrahama laka Pathian thutiam a ni bawk a ni. Tah chuan Pathian hian chhechhamna chhan tur leh hming lam chhan tur hi a nei lo va, amah leh amah inchalin chhia chham ta tih kan hmu bawk a ni. Tichuan Abrahama hnenah chuan mal ka sawm sak ang che a, ka ti pung ang che tiin thu a tiam a nih chu. Chu thil tiam leh chu thu tiam chu hmu turin Abrahama hian a inkuangkuahin a lo nghak chhuak ngawt miah lo tih hi a ni. Vawiinah hian Pathian thu tiam hi kan duh em em a, mahse a tak hmu tur hian keini erawh chuan lo nghah chhuah tawp tur emawni hi kan ti thin a, kuangkuah a sakuh ser nghah a nghah tur emawni hi kan lo ti thin a nih chu. Mahse thil tiam chang tur hian chhel taka tuarna hi paltlang zu han ngai emaw le? Kan hnenah hian Pathianin thil tam tak min tiam a, thil tha titute tan thil tha a tiam a, thil tha lo titute tan thil tha lo a tiam bawk a ni. Vawiinah hian chanchin tha kan ngaihthlak thin tam takah chuan tuarna pumpelh kawng zawh tumtu kan pung ta zel a, rau tak, nuam taka Malsawmna dawna Pathian thutiam lo nghahchhuah tum kan ramah kan tam ta hle. Khawvel pum huapin chu chu chuan min ei chhe mek a ni. Vawiinah hian hei hi hriang u. Abrahama hnenah khan Pathianin thu a tiam a, nimahsela chumi hmu tur chuan Abrahama hian Chhel takin a tuar a ni. Thutiam chang turin, thil tiam te chang turin Abrahama hian kawng thui tak a zawh a, kham leh suar te, hun harsa leh khirh tak tak te, tramna te maw chung zawng zawng chu Abrahama hian a tuar a ni. Chung zawng zawngah pawh Abrahama a rinawm tlat tih tih Pathianin a hriat chian hnuah Abrahama hnenah a thutiamte chu a hlen famkim ta tih kan hmu a ni. Vawiini thleng hian Abrahama rinna avangin Israel faten malsawmna an chang asin. Pathian thiltiam hi chang turin nang leh kei pawhin kan hmaa kan Pathian hnathawh nghak chhuak tura tuarna leh harsatna awm zawng zawng te Chhel taka kan tuar theih hi a va pawimawh tak em. Tukin zing ka sawi duh ber chu hei hi a ni. Pathian thutiam te a taka kan nuna a lo thlen a, kan nunin a dai dik theihna turin, a taka kan chan theihna turin tuarna pumpelh a ni lo ve. Tuarna tam tak hmachhawn chunga tlawm chuang lo Pathian thutiam chu beisei tlat tute hnenah thutiam te chu a lo hlawhtling thin a, Pathianin a takin chunga thiltiam te chu a hmuhtir thin a ni tih hi tukin zingah hian i hre thar leh ang u. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Ni hman hnuam vek u le.